Pathian thu thianghlim chhiar teh ang. Chanchin tha Mathaia ziak bung 13 chang 41 atang hian li thum zoin mihring fapa hian a van tirhkoh te chu a tir chhuak ang a, A ram ata tihsual tirtu te leh thil tisual tu te zawng zawng chu an thiar chhuak ang a, rawhtuina maiah an paih ang a, chutah chuan ṭah leh ha ṭhial a awm ang. Chu mi hnuah chuan mi fel te chu pa ramah ni angin an eng tawh ang, beng nei chuan hre rawh se. Tin, chanchin ṭha Mathaia ziak bawk. Bung 24 chang 29 atang hian kan chhiar leh teh ang. Nimahsela chung ni hrehawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla a eng tawh lo vang a, van atangin arsi te a lo tla ang a, van thil tih theihna te chu tihnghin a ni ang a. Chutih hunah chuan mihring fapa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chu mi hunah chuan leia chitin In an awm te an chum ang a, mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chhum chunga lo kal an hmu ang. Tin, van tirhkoh te chu tawtawraw ri nasa tak nen a tir chhuak ang a, anni chuan a thlan te chu kawl kili ata van tawp atanga tawp lehlam thlengin a lawr khawm ang. A thu thianghlim kan chhiat te Lalpan kan za tan a tharin malsawm leh rawh se. Amen. Hei kan ramah hian thusawitu hi kan tam khawp mai a. Mi thianghlim lawr kan tih pawh hi kan sawi nasa tawh khawp mai a. Amaherawh chu mi thianghlim lawr kan tih hi Bible ah mi thianghlim lawr tih hian a awm miah lo a ni tih pawh hi lo hre hrim hrim ila thain ka hria a. Mi thianghlim lawr tih hian Bible ah hian zawng zawng mo la in hmu miah lo vang. Mi thianghlim lawr tih tak hian thlan te chu kawl killi atangin van tawp atanga tawp leh lam thlengin a lawr khawm ang tih hi chu awm a ni. Mi thianghlim lawr kan tih tak hi Bible ah awm miah lo a ni tih hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Hei kohhran tam tak phei chuan an thu tawp nan a an kohhran thurin rin dan vawr tawpah mi thianghlim lawr hi an dah a ni. A pawimawh khawp mai a. Hei kan ramah pawh hian sawi tu hrang hrang kan tam khawp mai a, vawiina kan ngaihthlak thuak tawh ang khan Zirtira dang dang avangin mi thianghlim lawr hi ngaihdan leh sawi dan hi inang lo khawp mai a. Chhum zingah lo kal ang tiin ziak dangah hian a inziak bawk a, van chhum chungah lo kal ang tih kha kan chhiar a ni a. Hei, chhum zingah lo kal ang tih lai tak phei chu kan hlau tlangin ka hria a. Vawikhat chu sikul kan kal lai khan hostel ah hian kan awm a, August thla vel hi niin ka hria. Chhum hi rawn zing a, thi hian a rawn chhem vir mup mup mai a, hlau khawp mai a. Isua hi lo kal dawn tlatin an hria a ni. Khawte chhum a rawn zin vir mup mup takah khan ah tawtawrawr di nen rawn ri thla ruai ruai rawn kal tur hian an tehkhin tlat tlat mai a, thian deuh an hlau em em mai a. Chu chu kohhran inzirtir a dik loh vang a nia. Tin, thenkhat ve thung hi chuan an sawi zel a tichuan thenkhat ve thung hi chuan van lamah a mi thianghlim te chu tian min lawr a kan thlawk chho vang a an ti a, lei hi chu sakawlh leh a lem chibai buk tu te hal nan Pathianin a hmang a, a hal ral vek ang a lei hi chu meiin a a kang fai vek ang a, tichuan leiah kan let leng a, Lalram thar kan din dawn a ni an ti a, ka ngaihtuah thin a, kang vara Lalram thar din tum hi hau tak dawn khawpin ka hria a, lei chu hal vek tur a ni an ti bawk sia. Lo tin a hmun vel nei pawn lo laia thlam sak chu hahthlak a nia. Chak lakna tur hi hla dawn khawp hian ka hria an rin dan atang hi chuan. Tin thenkhat lah hian hei thuthlung mi kan tih tam tak hian ngaihdan hi lo nei ve bawk a. A khaw hming chu sawi lo mai la kan lo hriat palh tak lovin Anmahni te nen. Khaw pakhata kan kalna chuan pa pakhat hian ti hian a sawi a, Mizoram hi Pathianin a hrem hrep anga kan thi hrep anga. Tichuan chuta thi ba chuta thi bang la awm te chuan kohhran dik tak hi chu kan din tawh ang a ti. Ka pu khawi atangin nge chu chu khawi ziak atangin nge i lak chhuah a ka ti a, ka rin dan a nia ti a e. Rin dan a lo nih chu ka ti a, i rin dan chu a mak hle mai a ka ti a. Helai hi he mi lai tak mai Pathianin a ram thar a din lai tur te leh misual te thil tisual tu te a thiar fihlim dan tur hi kan zel din nasa tlang a ni. Zoram Kristian a Kristian lo pawh thuthlung mite pawhin kan zel din nasa khawp mai. Him lo hi kan hlau a ni. A him pawl a awm hi kan chak a ni, kan duh vek a ni. A thlan te nih hi kan duh vek a ni. Chuvang chuan mahni chan lam tha thei turin thenkhatin rin dan leh ngaihdan thu bawlin kan sawi vak vak thin. Mahse Bible vek hian zawl leh Isai hian Lalpa lehkhabu ah zawng ro u, kawppui nei lo leh milpui nei lo pakhat mah a awm lo a ti a ni. A awmzia chu Bible a thil kan hmuh, Pathian lehkhabu a thil kan hmuh te hi Pathian lehkhabu ah vek hian a hrilhfiahna hi a awm fai nghal vek a tihna a ni. Chuvang chuan a hrilhfiahna lam leh a kawppui lam zawng tawh si lo hian mahni ngaihdan hi kan lo zel din thu bawl ve thin a, chu chuan thu dik lovah min hruai lut a, thu dik lo min sawi tir a, tihsual tirtu ah hian min tan tir a ni. Nichina kan chhiar takah khan tihsual tirtu te leh tisualtu te chu ram ata a thiar chhuak anga ti. Chuvang chuan kan zel din thu bawl avangin mi tam tak hi kan tihsual tir thei. Kohhran avangin vawiinah kan kan ngaithla a, Adama chu a nupui Evi vangin thihna a lut a ni, ei thiang lo an tih. A chhia leh a tha hriatna thei an neih avangin. Chu chu tur hi lo lang leh tur hlim tha a ni a, Adama te lo lang leh tur hlim tha a ni. Tichuan Adama chu lo lang leh ta ngei mai a, Zentel kan ni a, lei a siam Adama thlah kan ni tiin a rawn lang leh ngei mai a. Tichuan tihsual tirtu tur pawh chu a rawn lang leh ta ngei mai a, Kohhran a ni leh ta tlat a ni. A nupui Kohhran ngei mai chuan nupuia a neih Kohhran ngei mai chuan a tihlum leh dawn tih hi Bible-ah hian a inziak tlat a ni. Chuvang chuan Kohhranin kan zirtirna dik loh avangin mi tam tak kan tihsual tir dawn a. Tihsual tirtute leh tisualtute chu ram ata hi thiar fihlim a ni dawn a ni tih hi Bible-in min hrilh zawk a ni tih lai hi thukam keu nan ka sawi duh a ni. Hei mi thianghlim lawr ringtu hmasa te Kristian ten An sawi dan chu sawi vak pawh ngai lovin ka hria, hei Left Behind film te kha kan en tawh em aw? Ih khang te kha mi thianghlim law lo awm tur chungchanga an ngaihdana film an chan a nia, a la awm rep rep pawh film khan siam thiam ang reng bawk si, hman deuh khan kela a awm ang mang e aw thlawh nan thlawh lai ten an pilot te kha an kawr chiah hnu chian awm a thlawhna te accident a ah. Khawpuiah traffic tawt em em karah motor lian tak tak khalhtu deuh kha an kawr chiah nu chin a seat ang a lo che driver a awm tawh si lo a, an insu buai rum rum mai a, khawvel kha buai ni. A chhan chu mi thianghlim lawr kha an ngaihdanin film an chang chhuak a ni. A ropui khawp mai a, khatiang ngaihdan neitute tan kha chuan film hmuhnawm tak a nih ka ring. Amaherawh chu Bible nena inmilem kha thil kha. Chung thil kan lo ngaih tawh dan, mi thianghlim lawr nia kan lo hriat tawh dan chu Bible nena milem a inmilem. Bible a lo inziak leh a kawppui thu lo inhrilhfiah te nen hian a inmilem tih lam hi kan bih tawh thin lo lai hi a buaithlak lai chu a nia. Mizo phei chu thil hi kan sawi punlun chak si emaw? Mak deuh mai ni. A chhe lam hi kan sawi punlun chak ropui sia, a dik lam han han hrilh ila an ngaithla duh tha der lo leh nghal a. Chutiang vel chu kan nia. Zaninah pawh hian heng mi thianghlim lawr kan tih than te lawr chungchang hi theipa tawpa han sawi ka duh a. Hei Mathaia bung 13 ni china kan chhiarah khan. Mihring Fapa hian a vantirhkote a tir chhuak anga a ram ata tihsualtirtute leh thil tisualtute zawng zawng a thiar chhuak ang a ti a. Hei hi ram then dan tur a ni tih hi kan kan hriat a pawimawh khawp mai a. Tin, Genesis bung bungruk chang sawmpathumah, Genesis bungruk chang sawmpathumah, Nova leh a chhungte Pathianin a chhandam dan kan hmu a ni. Tin, chutiang chiah mai chuan Genesis bung 14ah, chang khat atanga chang 24 kha kan thliar kan chhiar thlak chuan Sodom leh Gomorrah hremna laka ta Lota te chhungkua Pathianin a humhim dan kan hmu a. Chung Nova dam lai ni te leh Lota te chunga thil thleng hi Mathaia bung 24 chang 37 leh Luka bung 17 chang 28 ah hian Chutiang chu mihring fapa lo kal lehna tur chu a ni ang. Nova dam lai ni te ang hi mihring fapa lo kal lehna tur ni chu a ni ang, a ti a. Tin, chutiang bawkin Lota dam lai ni te kha mihring fapa lo kal lehna ni tur chu a ni ang, khatiang ang kha a ni leh ang tih hi Isua'n a sawi tlat a ni tih hi chiang deuha kan hriat a pawimawh a. Tichuan Nova dam lai chuan eng nge lo thleng kan han en ta a. Mihring te chuan an lo bawhchhia in pawng nekna in khawvel a lo khat ta a. Tichuan Nova te hnenah Pathianin thu a rawn sawi, Nova hnenah Pathianin thu a rawn sawi a, Nova lawng tur rawh. Nang leh i chhungte him theih nan lawng tuk rawh a ti a ni. Nova hnenah lawng tuk thu a rawn thleng. Midang hnenah hian a thleng ve miah lo a ni aw. E, sermon hmasa berah kan ngaithla tawh. Mi tam tak hian an sawi uar a. Ah, Nova khan lawng tuk ve turin a thenawm khawveng te pawh hrilh a hrilh a, mahse an tuk ve duh lova te an ti. An sawi uar thei khawp mai helai hi. An tuk ve duh hauh lova, tikhan amah khan kum za chhung teh meuh mai kha tuk sen nuih zat em em mai a, nuih huai huai mai a ti teh a, a ziak bakah hian sawi hi a tam a ni. Inhre vekin ka ring. Kei ai pawn in ngaithla hnem in ka ring. Mahse Nova te lo hi, Nova lo hi Pathianin lawng tuk tura hrilh pakhat mah a nei lo va. Tin, Nova hnenah pawh hian midang hi hrilh chhawng turin a ti hlek, a ti hlek lo. Amah leh a chhungkaw tan chauh a tuk turin a ti a ni. Tih lai hi kan hriat thar thain ka hria a. Tichuan Nova dam lai ni te ang kha mihring fapa lo kal lehna ni hi ni ang a ti a. Khatia tui a lo let a, lawnga an luh hma zawk kha chuan an eiin an in a, nupui pasal te an nei a ti. An an innei a ti. Khawvel chu a pangngaiin a kal reng a ni kha hmun lai khan. Mahse Nova lawnga luh hun a lo awm ta a, lawng khar hun a lo awm ta, tui a lo let ta. Tichuan Nova te lawng tih loh zawng hi chu an boral fai vek mai ni. Chutiang chiah chuan Lota te pawh an chhungkua tih loh hi Sodom leh Gomorrah Pathianin mei leh kata a hrem ni khan an boral fai vek a ni. Chu chu sawi ka duhna chhan chu eng nge? Helaiah hian sawi chian ngai lai awm a Nova dam lai ni te ang a ni ang a tih tlat avangin mihring fapa lo kal lehna hi. Mi tam tak chuan nichina kan sawi tak khan mi thianghlim lawr kan tih ah hian lak bo ni hi zu duh tlat a mawle. Lak bo lamah hian ṭan hi zu chak tlat a mawle. Nova dam lai ni ah chuan lak bo ni zawng hian chan a chhe tlat. Lak bo ho zawng hian chan a chhe tlat tih hi Bible hian min zirtir ru ta tlat mai a. Chuvang chuan nia beng nei chuan hre rawh se tih kher nichina Mathaia bung 13 a ka chhiar a tawp khan a beng nei te tan chauh a hriat chi ni. Tunah khian kan chhak lawk kohhran ho khian zawt ila mi thianghlim lo hi lo thleng se lak bo ni ngei duh hnutchhiah ti ula lak bo an ti fai vek ang. A chhan chu beng an neih loh vang a ni hriatna tur atan. Mihring fapa lo kal lehna chu Nova dam lai ni te ang a ni ang a tih tlat avangin Nova dam lai ni te khan leia hnutchhiah ni zawng khan van nei tlat mai ni. Leia ta lak bo ni zawng kha an van duai tlat mai ni. Nova te chu leiah chi thar thla turin leiah hnutchhian an awm mai. Tun hunah pawh hian Zero te leh a thuthlung mi kan tih tam tak hian kan ram hi Pathianin a hrem hrep dawn a, kan thi fai deuh vek dawn a. Tia kan sawi kan sawi thin hi a dik leh dik lo lam ka sawi dawn lo. Mahse thil tisualtute chu Pathianin a rama ta hi a thiar chhuak dawn a ni tih hi Bible-ah kan hmu. Thil tisualtute hi Pathianin a rama ta a thiar chhuak dawn. Tihsual tirtute leh tisualtute hi Pathianin a ram ata a thiar chhuak dawn tih lai hi chu chiang takin Bible-in min hrilh a ni. Chuvang chuan hei kan ram hi kan hmangaih a ngai khawp mai a ka ti a. America te hian an ram hi an hmangaih khawp a, a chhiat hian phal lo reng reng a an ram hi mal hian sawm mawlh mawlh mai a. An thusawi tu ropui tak tak te hian an thusawi tawp hian God bless America Pathianin America hi malsawm rawh se an tian amen thup thup thin a ni. Keini chuan kan ram hi chhe vek se hi kan duh tlat mai lai hi mak hi ka ti thin. Kan ram hi hmuh tlak mang lo khawp hian hrem se, Pathian hian hrem se kan duh tlat lai te hi rilru mak tak niin ka hria a. Kan ram hi a mi Pathian mite awmna tur atan, Lalram thar a dinna tur atan Pathianin a thlang a he Zoram hi. Pathianin mal a sawm dawn chauh tih hi erawh tih erawh hi chu huai takin ka sawi duh a ni. Hei Mi thianghlim lawr kan tihah hian kawl killi atanga van tawp atanga tawp lehlam thlengin a lawr dawn a ti a. Van awmzia hi kan hriat loh chuan a lawr dan tur hi hriat hi har khawp a. Hei Bible-a lo inziak tawh, Bible-a thuthlung hlui kan hmu a, hei mi tam tak chuan Genesis atanga Malakia thleng hi thuthlung hlui an ti a. Mathaia atanga thupuan thleng hi thuthlung thar kan ti leh mai a. Tichuan thuthlung hlui atanga thuthlung hlui lo thleng tawh hi chu keu let vak pawh ngai tawh lo, thil liam tawh an ngai mai a. Mathaia atanga rawn inziak chin hi la ei turah la hma bakah hian an ngai mai a thuthlung tharah hian mahse ni reng reng lo va. Tuna kan sawi tak ang chiah khan a engah mah hi ban theih reng reng a awm lo va. Mihring fapa lo kal lehna tur pawh hi engtiangin nge a awm dawn tih hi Nova dam lai hi te leh Lota te chhungkua atanga zir ngai tlat a ni. A ban theih reng reng lo. Hmanlaia an ziak apiang chu tunlaia mite min zirtirna tur atana ziak a ni tih tirhkoh pawn an lo sawi kha a dik ta chiah mai a. Thuthlung hlui tia kan lo hnawl thin he tak heng zawng zawng he tak Malakia a hnung lam zawng zawng Malakia leh a hnung lam zawng zawng mai te hi ban theih pakhat mah Bible ah hian a awm lo tih hi zanin a lo kal khawm te hi chuan chiang takin hria ila tha in ka hria a. Hei mi thianghlim lawr kan tih pawh hi a lo thleng fo tawh thin a kan ti ang e. A hmu thiam tan chuan Bible ah hian a lo thleng fo tawh thin a. Van tawp atanga tawp lehlam thlengin a lawr dawn a ti a. Mi thianghlim lawr tiin tawngkam lar a ni bawk a, han sawi ta zel mai la phawt a. A tawp hma chu kan sawi zawh hma chu. Hei van awmzia hi kan hriat a pawimawh khawp mai a. Zentelna hnuaiah chuan van hi khi lai a dum pawl. I kan mitena hetia chung lam kan en a kan hmuh khi van a maw kan ti mai thin a, Bible in a van a sawi. Hei ven a sawi hi maw kan ti mai thin a ni. Mahse a ni reng reng lo tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a. I Bible in a van tia sawi tam ber hi chu hei sky pawh hi sawi tho a van i engemaw Psalm ah te chuan hla phuah nan van hi an hmang tho va hla hla a nia Psalm hi hla ah chuan an hmang tho va. Amaherawh chu Bible in a van tia a sawi hlawm lian ber hi chu Pathianin chhandamna te Chhanchhuahna silfaina thlung leilunga mihringte hnena a siam khawvela hunpui lo inthlak thin hi van tia sawi a ni. Chu chu hei dan sawm thuthlungah dan sawm thuthlung hi van khatna a ni a. Ngatinge van khatna kan tih kan tih chuan Pathianin hetah hian Israel fate silfai nan leh chhandam nan ran thisena inthawina a pe a. Tah hian Pathian thuthlung, Pathian hoin ro an rel a, leilungah Pathian hoin ro an rel a, hei hi van khatna a ni. Tichuan, van khatnaah hian a mi thianghlim te chu Israel te an ni. Pathian ina a mi thianghlim a thlan te chu Israel te an ni. Chung mite chu ka mi thianghlim, hnam thianghlim an ni a, hnam thianghlim te a ti a Pathianin. A mi thianghlim te an ni. Tin, an ram pawh hi tun thlengin Holy Land an tia, ram thianghlim a la ni reng a ni. Khawvel hian ram thianghlim ah khulai Juda ram pawh a la pawm reng. Ram thianghlim a ni a. A ram a pek pawh hi ram thianghlim a ni. Hei hi van khat a hnuaiah, van khat a hnuaiah chuan Pathian ina a mi thianghlim a thlanna te chu Israel hnam sawm leh hnam hnih te kha an ni. Chu chu Pathianin thuthlung hmangin a enkawl a, dan sawm thuthlung hmangin a enkawl a, chu chu a mi thianghlim a thlan khawva te an ni. Tichuan. Heta Adama leh Evin ni khatna leh ni hnihna, kum sang khatna leh kum kum sang hnihna an rawn hmang a. Israel ten kum sang thumna leh sang lina an rawn hmang a. Tichuan ni li ni tlai lamah entu lo awm rawh se tia Genesis a kan hmuh ang khan Isua Krista entu entu ni turin a lo kal a. Chu chu zan zan entu entu ropui lo zawk leh Chhun entu entu ropui zawk a rawn ti a. Awmzia chu Isua Krista kha Isua Krista khan thuthlung pahnih a rawn keng a. Chu chu zan hun kan tih mai Jentail te hnena khawngaihna chanchin tha puan chhuahna hun leh chhun hun chhunah darkar 12 awm tia Isua'n a lo sawi. Chhun hun Israel te hun entu thuthlung a rawn siam lehna tur enna hun Israel te tana a rawn siam leh tur thuthlung a rawn ken tel sawina a ni a, chu chu en tu ropui zawk chhun en tu tia Genesis a kan hmu kha a ni. Isua Krista a rawn kal a, khawngaihna chanchin tha van hnihna hun hnunga hetah hi chuan rinna a ni a, rinna hun a ni a. Hei mi thianghlim lawr kan tih hi Dik tak chuan mi thianghlim lo lawr khawm hi ang zawk a. Hei van khat a hnuai Israel faten ursun tak maiin dan sawm thuthlung hnuaiah rawng an lo bawl a, an sakhuana thianghlim tak maiin rawng an lo bawl a ni. Mahse a famkimna a lo lang ta si a, Isua Krista a lo lang ta si a. Tichuan Isua Krista a lo lan takah chuan chu van khatna chuan thiam loh a rawn chang ta a. Tichuan chu van khatna chuan mi tam tak an tang a ni. Tichuan Isua Krista'n van hnihna khawngaihna chanchin tha rinna hun a rawn hawng dawn a. Chutah chuan a mi thianghlim ve turte a lawr khawm ve ta a ni hun bulah. Pakhat tana van tawp Pakhat tana van inṭanna bulah Isua Krista'n a mi thianghlim turte a rawn lawr ve ta a. Zirtir 12 te bakah midang a zuitu a hmeichhia te a mi hrang hrang a rawn lawr ve ta a ni. Hei Zakaia te meuh pawh Isua a inah a lut a. Farisai leh Sadukai te leh lehkha ziaktuten an hmuah khu chhiahkhawntu inah a thleng. Misual inah a luh leh tak so an tia Isua hi an kawk an kawk mai ni. A chhan chu van khat a hnuaia mi tha kan tih zawng zawng hi chu dah sawm thuthlung hnuaia rawng bawltu an ni a, lak thei an ni tawh lo. Khawngaihna chanchin tha hnuaia rawng bawl tur hian lak thei an ni tawh lo, an nghet lutuk tawh. An nghet lutuk tawh. Chuvang chuan Isua Krista chuan dilah te kal a, Petera te len deng lai te ah Tin chhiahkhawntu chhiahkhawn lai te, mi hrang hrang khang hun laia mi ina an hmuhsit ber ber tur te a la khawm a, van hnihna huna khawngaihna chanchin tha hnuaia mi thianghlim ni turin a la khawm a ni. A lawr ve a ni. Mi tha te chu a la thei tawh lo. Tlangval hausa chungchangah tehkhin thu kan hmu. A fel khawp mai a, hausa khawp mai a kha tlangval kha. Zirtirtu Isua hnenah Zirtirtu chatuan nunna ka neih theih nan enge ka ti ang? Tih Isua a rawn chhal a ni, a rawn chhal tir a rawn zawt a ni. Isua chuan ti hian a ti a, A dan thu a inziak te hi i hre lo em ni? I nu leh pa chawi maw i veng te hek suh. Chawlhni thianghlim takin i serh thin tur a ni tih te hi a ti a. Chung chu ka tet lai ta uluk takin ka zawm thin a ni tih a fel a nia. Ani chuan Isua'n bak pakhat ila nei a ti a. I nei zawng zawng hi rethei te leh pachhia te hnenah pe la, kei mi zui rawh a ti a. Chu tlangval chu lungngai ta. Tichuan a kal bo ta a ni. Isua'n mi hausa te tan Pathian ram luh a harh zia. Mi hausa Pathian ram a luh ai chuan sanghawng sei hriau beng a luh tlang a awl zawk a la ti zui a. Zirtirte an mang ang. Zirtirtu tiang a nih chu tunge chhandam ni thei ang le an ti. Zirtirte an mang ang. A fel ropui chu zirtir ten an tluk lo nasa si kha pa kha. Felna lamah te, thiamna lamah te, finna lamah te, hausakna lamah te kha pa kha lo tluk lo ropui sia. Zirtir ten mang ang ta ni Isua hnenah. Zirtirtu tiang a nih te kha chu khatiang pawh an tlin loh te kha chuan tunge chhandam ni thei ang an ti a. Mihring ina a theih loh hi Pathian nen chuan a thei ni tih kha Isua chhana a ni mai ni. Tichuan Isua chuan a mi thianghlim te a lawr khawm ve ta a. Khawvelin khang hun lai dan sawm van khatna khawvela van khatna khawvela mi thianghlim an tih te kha chuan Isua hi an zui duh tawh lo hrim hrim. Isua pawn a mi thianghlim ni tura lawr an tum ve pawn kha tlangval hausa pawh a mi thianghlim ni turin khawngaihna chanchin tha hnuaia mi thianghlim ni tura lawr an tum pawn a duh tawh lo. Chuvang chuan mi chhe te te daikil kar ami kan tih te leh misual te te a van khatna hnuaiah chuan an hmuhsit te leh Pathian pawh be ngai lo hre ngai lo nia an hriat te ho Isuan an lawr ve ta a. Chung chu mi thianghlim a lawr hmasak te an ni khawngaihna chanchin tha hnuaiah. Chung mi thianghlim a lawr te chu van khatna chanchin tha hnuaiah an tun an an hun hman mek khawvel te khan mi thianghlim an ni tih hi an hre reng reng lo. Mi thianghlim ah an pawm teuh lo khang hun lai khan. Petera te a zirtir te ho, Johana te ho kha khang hun lai khan tuman mi thianghlim ah an pawm lo. Mahse hun a lo kal a, Hun a lo kal zel a, khawngaihna chanchin tha ral dawn tawhah chuan tun hunah kum 2000 an lo hmang ral ta a. Tunah chuan mi thianghlim Petera ti ila tuman in hnial tawh lo vang. Mi thianghlim Petera, mi thianghlim Johana han ti diat diat mai la. Khawvel hian min hnial tawh miah lo vang Isuan a mi thianghlim a lawr te kha. Chu chu mi thianghlim lawr lo thlen tawh dan a ni. Hetah van khatna dan sawm hnuaiah a mi thianghlim ni turin Israel te a hnam a hnamin Pathianin a thlang a. Tichuan ram thianghlimah a dah ram a pe a ni. Mahse, chu mi hnuah chuan khaw chu van khatna hun chu a lo tawp ta a, khawngaihna chanchin tha hawn a ni ta a. Tichuan, van khatna huna mi fel tak tak te kal kanin an lut duh tawh lo. Khawngaihna chanchin tha hnuaiah hei Isuan ti hian a sawi a, Tuman uaiin upa in tawh chuan uaiin thar lam an in duh lo a tia sawi tu sawi tum tam tak a nei ni chu chuan. Chanchin tha a, chanchin tha ti mai teh ang. Thuthlung lo upa tawh zawk kha an lo ngaisang tawh a. Thuthlung upa zawk tawh kum 2000 teh meuh mai Israel fatena an lo hman tawh kha an ngaisang tlat tawh mai a. A himin an hre tlat tawh mai a. Kha lo kha chu chanchin tha dang reng reng, thuthlung dang reng reng awm theiin an ngai tawh lo a ni. Chuvang chuan Isua khan mi tha a hmu zo tawh lo, Pathian thu hre tak tak te chu Isuan a khawm zo tawh lo. Isua meuh pawn a la thei tawh lo, an nghet lutuk tawh. Tun hunah pawh hian Krista aiawha ding chhuak te kan nia. Isua taksa ai Isua taksa aiawha tun huna Pathian in a mi hman te kan nia. Keini meuh pawhin a kan lak thei tawh loh hin tam a ni. Chuti khawp a Pathian thu hriain tam tawh a ni. Kan Pathian thu sawi te chu maw an ngaithla peih lo reng reng. Ngaihthlak enah hian an en lo reng reng tun hunah pawh hian chutiang chiah chu helai hmunah hian lo thleng tawh a ni. Farisai leh Sadukai te leh lehkha ziaktu ten Isua an rawn chhal ngat ngat thin a. A changin a chhang a chhang a a chhan ve lo vek leh zawhna te a zawt let a. Chutiang chuan Isua pawh a rawn chhal sak sak reng a ni. A thusawi hi an pawm duh tawh reng reng lo. Khati chinah khan vek bung helai hi. Tun hunah pawh tlanna thisen thuthlung thar a rawn thleng ve leh ta a le. Helai atang hian helai van tawp atang hian Van thar lo inhawng turah hian Pathianin thlan te lawr ve leh dawn ta a nih chu. Kan lawr ta a, kan lawr ve leh ta. Tunge thlan te hi ni ve leh dawn? Khawngaihna chanchin tha hnuaia miril tak tak te chu kan lawr zo tawh lo. Isua Krista lo kal hun lai ang chiah khan Engang pawn kan thusawi hi dik pawh tih se an pawm ngam lo mi tam tak chuan thuthlung him lo, zirtirna him lo tiin min puh a. Mi tam tak phei chuan min bei thiam khawp a, Kohhran te hi chu e fate seilenna atan pawh a tha lo a nia te han ti.